ole ngai thatu te ama zain invain chibai kabuk le veka cheu tun thlinga ka thon thu soi lo langai thlachin tu te in zawai chunga atharin lom thu ka soi le a lo langai thlachun chom le che turin ka han chom le bok chewani e ole tun tuma chuan manjana thon thungai nom tak mai kan ngai thlak tu demgram buli chunjom na kha karon soi le do na ni hun rei tak mai anin chua chana akal bo wang wang nuwa chuan thlatam tak nuwa chuan demgram buli chu aron let vele ta a ami chia po alo le danglam chuang lo ni in alanga in lampana akal mek la chuan kalkonga chuan nim jinga ake chu ain ba tang pala chumi wang mai po chuan thinrim le in nim te chu an khum le muar mai ni marlam thli in alen bau sak ni anga ngai silver poisa te chu jong chuan muntin renga chuan kalkwal vel ma che pakhat te po mu chu anei lawa chu wangin ku chu akin aron honga chutiang chu alo ni bok nen kalkonga athil tuna piang mai chuan athin atirim em ringot mai ni anina po lut ma setalo chuan apple thingkung aro em mai chu atlo ma cha a apple thingkunga apple la alo ra sen tuar mai chu a han mo chuan makati in ahlim hle boka apple thingkung ne na chuan tuna chuan ilo moi ta hle mai tuna chuan marlam thli po in I party a chem tlape to bik lawani mo min beidon san ve ta ninge yang a han ti a apple thingkung chuan demgram boli te na chuan ani na taka chuan ifapa freyon angil nei na manga marlam thli chu arilu ne saktak wang ani zoke freyo hi chu mi panaupang fingle ngil nei tak mai ani wang hian mi tu po ta na ngai na em mai hi ani a marlam thli pu in freyo ngil nei na wang liawin kapar te hi alen ladu talawani nang pu in ifapa freyo tang hian zir tu tam tak inein ka shia ti in alo shila demgram buli chuan ka fapalak lak lo tang mai chuan tuna chuan cham kai na te po alo nei ve to ni mo ma che ilo rata chu alo mom viau na a irate hi asen ma in atelu tuk deu chu ni hi ti in alhan se se le ala apple thingkung chuan ma che ala thang me kalum ti in alo changa chumi nuwa chuan demgram bole chu anin lampan chuan akal ve ta a in chunga han lu ruwa chuan apapa freyo chu a han aw ngala freyo chu rang taka local chuang ngalin ilo hong to ni mo kanu kalau lo ma che ilo ho chu kalom hle mai ti in hlim takin alo chona demgram bole chu akal chuan lama a hlo chama wanga alung oilo wang chuan in chunga a han lu ruwa chuan afapa freyo laga te chuan phun na tur chu a han zong le ngala amai ro chu freyo chuan aum lo chung jong chuan in chung jong chu fai taka alo in ko lawang le thileng kim mai chu alo fil thap mai awang chuan han soi sel tur po chu a shemai lawa thutenga a han thutha chul vele chuan freyo chuan rang takin anu chu in tur aron pe ngala demgram boli chuan afapa freyo ne na chuan I thing pui min pek na no chu avante em ve chuan nawa pangpar lim omte hi alian mama ni hi ti in alhan se le chala freyo chuan anu ne na chuan kanu enga tinge thil engkim maya hi an lung oilo na tur hi izon rem mai le hi chu adik loving ka shia lob na tur kan zonga ne chuan lob na tur hi a reng zo ka sin chulam chu du to kila izin na lam chan chin te min han shil te eng thil tenge iwa ton shiat ka cha ka ni ti in anu chu a han zot ngala amai ro chu demgram buli chu amu ta fulo awang chuan engma han soi tur po ashelawa anelom lo em maya
mà chế chu ti chung po chuan Freyo a ero chuan lim mel apu sang reng mai thung ani chu Dame Grumbly po chuan maka ati ve hle a ani in lung oi lo na le phun na tur asia em la ya eng lai po a hlim reng thei bik mai le alung oi reng thei bik chu maka ati ta hle mai ni Freyo chuan anu ne na chuan bom pakhathi rongkeng phein kanu hanen te engemo surprise tur che kane nia ti pa in chu bom chu anu chu a han peta a Dame Grumbly chuan chu bom chu lo la in a han hung nga la chu da chuan le alo be se lo em mai in bom chunga chuan rang ka chak poisa thir engemo zat mai chu alo oma Dame Grumbly chuan makati em a Freyo chuan anu chu lim taka lo en chungin kanu heng zong chung hi yom lo hlana ka lo tho chwa ve ni hi tia soin anu chu ana thona pindana chuan ashwai ta a thing manga athil siam chua moi tak tak mai te chu anu chu hanin tirin chung thil ashal na changa rang ka chapoi sa thir chu neita ani thu te anena chuan lim takin ha soita a chu ta meu chuan Dame Grumbly po chuan Freyo chu soisel na tur ashetalawa Freyo ava hanro pui em vele ti in han chong chuak ve ta a Freyo chuan anu in voi khatna ta na afak ve wanga hlim em chong chuan ni e kanu aro pui ni hi ma chemo hemi ka ti thena tur tan hian apple thingkung hi atangkai te mai chin atil lo chuan heng zong hi ka ti thei ho lawang ti in ha alo shila Dame Grumbly chuan apple thingkung mo engei soyom zia chu ti in alo zota Freyo chuan anu ne na chuan apple thingkung in azar lian thatak tak mai pahni te athil chiam na man ruwa ta na asa thlak ti thu chu anu chuan hawang ti lau thong deuh tak chung chuan a han soita a hlau thona nge chuan anu chu thinrima lo chen le chon Freyo ne na chuan engtina ni apple thingkung ami azar pahni lai i lo sa thlamu engtin nge chu tiang chui ti thei chu apple thingkunga azar lian cha pahni isa thlane chuan chuta changa apple lo ra chuak tur le chumi changa rang ka chak tam tak ka hmu tur chu min ti chia chak ti na ni chu tuna chuan ilo fing ve to in ilo tangkai ve tai mo kalo ti man to chin ma che ama ang reng thawin ilo la molin ilo la lak lo reng mai chu ni hi ati ta jek maya anu in afak ve wanga alom em zo nu loka chutia anu in a han haw le shep mai chu Freyo chuan shiomati in lungai takin abula thutlenga chuan a thuta nok maya Dame Grumbly po chu apple thingkung lama chuan tlan le ngalin apple thingkung ne na chuan engwangin nge izar pahni ngot ilo sa thlak ti ra ti in a han chwa chal ve ngot maya apple thingkung chuan kazara ni mi awalum chuwang chuan kadu chuan mi ne na ka pe thei bok ani enge chu ilo thinjim baka thinjim na chan turom hle nem kazar pahni chu sa thlatu ma che zar dang tam tak kala nei thawa chu ba ka Freyo an asa thlak na la ya po hian adang alo chor no le chu ka chin chuwang chuan engma ka tan chan na awm chuang hle nem ti in alo changa Dame Grumbly chuan ma che enga tinge min ron lawa chu tiang thil te chui lo ti reng ni izar pahni isa thlak ti rani chuan chulaya apple ra tam tak lo om tu le chumi changa rang ka chak tam tak lo chuak tur chu nang ni hian min ti chia sakani hi nang hi chu thingkung bol tak ilo ni nge hi atile ta jek maya chuta je chuan apple thingkung po chu an sum thei ta bik lawa athin urta em maya Dame Grumbly ne na chuan Dame Grumbly nang hi chu eng thilama lung oina le lom na tur i mu ve ngai lo reng Freyo an
iom lo chunga rim taka alo tho chua za changa a hmu chua rang ka chak poisa te lim taka a hmu tir nuwa chepu apple thingkung zar pahni sa thlak ani wang mai in heti khop hian I thin rim theiamo eng ang mi nge moi ni le idu zong po hi hmumala nang hi chuan soise tur le lung oi lo na tur isele thawang chuwang chuan kara tang hian rang ka chak po ka chhuat thir don mi alawani nang hian chu I phu lo reng ti in a soi ve ta a dem gram bole chu alung oi lo hle maya apple thingkung ne na chuan a thin rim na te chu han she thale thin ma che tun chu ma hi chuan apple thingkung chu along moi mai du to bik si lawa chuwang chuan an pahni chuan na sataka anin hian nuwa chuan dem gram bole chuan soizel tur a she talawa lung oi lo em chungin anin chu apanta a chuta chuan a thin rim na le alung oi lo ne te chu a fapa freyo chunga chuan shi thale in freyo po chuan she a de zwal le ta hle ni freyo chuan anu chu in thlak danglam ve che anu em a ma che Naupang mai alani wang chuan anu ne na chuan eng vak ma chu a choingam si lawa eng ting nei mo chuan adu thu jam te chu ti hlotlina lo omin anu chu mi hlim the tak mai le eng ki malung oi the mi alani ve nge chu abe se tlatani chuti la chuan dem gram buli po chu ni tin mai tukvera chuan dak chuakin apple thingkunga apple ra te chu anlo than len hun tur le rang ka chaka anlo chan hun chu nga khlel takin alo thlir thina apple thingkung nen na sataka anin ti thiam lo to wang chuan abula wakal chu a she ve deu to ni amai ro chu dem gram buli be cheyang thil chu alo thleng talawa ni tin mai be se em in apple ra te chu thlir thin ma che ayengama chu rang ka chaka chuan an chang ta reng lawani ni kha chu dem gram buli le freyo te che na in lampan chuan mel shiat lo jin ve wang mi pakhathi alo kalme ka kalkunga kalla chuan thlina em ai chu lo thokin alu khum la chu aron len sakta a khwajin mi chuan alukhum chu umpa chuan chu thli chu athuna reu hle mai a thlidu omle tangkai tak ani nge yang azara kalkung vel jong te po hi a fai vek mai chu ni hi athuk tangkai katitak zetani ti in a soi mula chu thli chuan khwajin mi thu choi chu lo she ve in alukhum alen sakawanga thinrim aya athil ti thatte ala fak thei jok chu makati in chu pa chu pangil nei le ril rutluang tak ani nge aring ta a chu wang chuan ani po chuan ti buai chu adu tabik lawa alukhum alen thlak sak to po chu alama chuan len kir le in alua chuan avada sak le ta ni chumi nuwa chuan chu khwa chin pa chu malam pan chuan kal chun chom le jelin reivak lawa chuan dem gram buli in chu ral khata tang chuan a han muta a chumi lam chu apan tangala a in bula chuan wakal na yin kongka chu a han ki ka dem gram buli chuan kongka chu lo hongin tunge ni ti in alo jota khwajin mi chuan khwalchina jinve wak thin mi ka ni e chuan janina hian khongai takin in ina hian kaloriak theangim kalzel turin khwala chu athim jep to mai chi ti in dem gram bule chu a han ngen ta a dem gram bule chuan engma choi boy lovin alorem ti ve maya ti chuan chu khwaljin mi chu a in chunga chuan a shwai lu ta ni in chunga an han lu nuwa chuan khwaljin mi chuan dem gram bule hena chuan in nei nuam hle mai a han ti a dem gram bule chuan in kan nei nuam ti mo ma chi lal in nen tia kha khen chuan he kan in ve hi chu engma ni hle nem ti in alo changa khwaljin mi chuan dem gram bule hena chuan ma chi kapi lal in ang kher nei angai hle nem
inina hian lim tak le nuam ti taka in khoza ne chuan lal in chu in mamo reng reng hle nem achunga cheng te hi lim tlangin in mangai tlangila ti chuan kanin chu alian emo ate emo a ro pui emo ro pui lo emo in nuam ani mai do na lom engpo chu ni se in chunga phal taka min lo thlen ti rawangin kalom hle mai ti in lom thu a han soi pa ngala dem gram bule chuan freyo chu a han awa freyo chu rang taka lokal ngalin enge ni kanu aron ti a dem gram bule chuan an mi kwal pa ne na chuan freyo chu a hanin mel sha tira hei hi ka fa pa freyo ani hi amolin thu a oi lo te mai chin chuan thil enge mo chin than changkai lo em mai ani le ngal chu thil chu a boi pui ve em mai ani ti in a han soya freyo chuan mel ngui tak pu chung chuan ma che kanu enga tinge changkai lo ti ten isoile thinger hi kanuam ti zong tak mai ani sin alo ti a chu vele chuan khwaljin mi chuan thinger mo chu ke pu in kangai na chung tak mai ni sin khoyange ithil ker sa te chu oma khongai in min han mo tir ta che alo ti wat wata freyo chuan phur takin a na thona pin dana chuan khwaljin mi chu ashwai ta a khwaljin mi chuan freyo thil ker sa moi tak tak mai te a han mo chuan a hlimin a phur em a freyo ne na chuan thiama ti ja te suin a thil cham chua chu ro puya ati em awang chuan lal chung kwa ti meu pu in an ngai na dve arin thu te a soita a chu thu chu han sha chuan freyo chu alo phur thar em a chu itidak takem kanu po hian min phur pui ve che kawan ti takem o chu tiang chu ni selang chuan tunai po hian ka na hian ka phurin nuam ka ti le zwal tur alo ti a chu ti lai chuan dem gram bule chu kongka chuan aron da ka zanria ape to thu an ne na chuan aron soya ti chuan khwaljin me le freyo po chu chawkalama chuan kalve ngalin an pathum chuan zanria an kil hota a an ei tran chau te a chuan dem gram bule chu ron phun noi le tanin suphi upline ma deu chu ni hi chuan chang tho po hi he aya war lovin buang deu jok che atui jok nge yang aron ti a khwajin mi chuan ke chu kalau ngai ve dan chuan suphi atui ka ti te mai chin chuan chang tho po hi du thu sam ni in ka shia mangai na ne na kan ta na e tur min siam sak ani wang shim po hian tui lo the ani reng reng hle nem ti in ai tur siam sa te chu alo fak saka dem gram bule chuan ole alo mo me ti ringotin mel ngui tak pu chung chuan alo changa khwajin me chuan dem gram bule ne na chuan kapi har san na enge mo ine ni lo mu enga tinge iwan lungai mel em ve ti in han zota dem gram bule chuan o har san na le lungai na tur tam tak ka nei ni ka thu soi khongai in ilongai kha thengem alo ti a khwajin me chuan te reng mai han soi ta che kalongai thlangi ti in alo chang wata ti chuan dem gram bule chuan a apple thingkung atang chuan a han chana a apple thingkung chuan rang ka chak apek chua du lo thu te marlam thli in ati boy reng thu te le afa pa freyo a adu anga awum chin lawa wanga athin rim thu te alung oi lo na jong te chu war takin a han soita a heng thil jong hi katan chuan phurri tak ang mai ani a ka chaw zo tu ni ti in lungai takin a han soita a khwajin me chuan dem gram bule thu soi jong chu uluk takin alongai thak saka ti chuan dem gram bulin a soi du jong te a soi zo nuwa chuan khwajin me chuan dem gram bule chu heti hian a han shil ve ta a kapi
heti hian han ngai tua ve ma ti apple thingkungin rang kachak apek chua the lo che wang chuan ilung oi lo em ani ti ru ma chi rang kachak aya silver tam tak ape chuak che ni rom ni chu inu fatana thil tangkai tak ani thochi te chuan enga tinge ilung ngai du le chuan marlam thli pu chu min chai buai reng thin ti in isue ni ti ru ma chi ani chuan a chai buai che ni lovin ron ti hlim che atum zok po ni mai the chin chuan ifapa freo po hi Naupang swale thu oi lo tak ni ing ke chuan ka hmu ve lawani ifapa hi mi pa Naupang taima le thokrim tak mai them thiam tak mai ani wang hian iwan nei em zo ka chin chuan chu mai ba ka chuan angai sak che in angai tua em mai che le ngal nuwan nei tak mai ini zo ka chin ti in asoi ta a dem gram boli chuan kwajin mi thu choi chu makti takin alo ngai thla a kwajin mi chuan soi chun zom le jelin chuan nang po hi ilung oi lo renga wang le iphun chiar wango thian miswal tak in bik chuang mi alawania o ke ang kwajin mi mai po ina thataka min lo thlena wang le min lo du sak em awang po hian mingil nei tak ini ing ka sia ti in a han soi zui le ta a athu soi chuan dem gram buli rilu chu ane chan ni in alanga uluk min alo ngai khajela kwajin mi chuan soi chun zom le jelin tuna hian imamo om chun nia ka sia chu thil idon son dan hi ni engkima lung oi lo na tur izong ane chuan lung oi lo na tur I mu je lang ma chi chutiang ni lawa thil engkima lom na tur le lung oi na tur izong ani ro chuan chutiang chu I munga inun alo hadamin ilo hlim jok bok don ani ti in ashil le ta a mi khwal pa in anhe na athu choi zong te chuan dem gram boli rilu chu anhe in aril ru chu arun thlak thleng sak ta ni in alanga aril ru hlim lo na le lung oi lo na hlera kha thin chu lim na le lung oi na a thlak thlenga alo phalta a adam chung zonga avoi khanna tan lim taka lo tong chuak ve in he chup le chang thop chu awan tui takem o aron ti chuak ve ta hlol maya khwajin me chuan lim taka dem gram boli chu lo en chungin ni e chu ti kani ti in alo soi ve a dem gram boli ne na chuan soi chun chom le jelin tuna chang chuan ilung oi lo na le I phun chiar na te kha top san tola inun kha hlim tak le nuam ti takin I chen ve do na nia kan nu na thil lo thleng te hi kan dan theile kan thlak danglam thei ani lawa amero chu kan lo don son dan le kan ri ruput mang ero kan thunun thei ani lim tak le nuam ti taka kan nun hi man kan du ne chuan kan nuna engthil po lo thleng che lung oi lo na le lom lo na tur zung reng lovin adon son dan lo thiam hi apoi mo hle ni ti in ashil le ta a ti chuan chumin nuwa chuan dem gram buli chu mithar hlak ang mai lo ni in anun chu alo hlim ve tan ta a zana lo ni chuan an mi khwal pa nen chuan an mun na tur ve lam chu an pan nu in tui takin avoi khanna tan thlamuang em in am hel ve ta chiai mai ni atuk jing alo ni a khuate alo war fel nuwa chuan dem gram buli chu akhuma jang chuan lim tak le zangwa mai hian a han tho chuaka ma che an mi khwal pa chu a mu to reng lawa freo nen chuan an nu fa chuan an in chung mun tin renga chuan an han zong kwal le a ma che an mi khwal mak em mai chu khoya ma chuan mu tur alo to lawani freo chu mi pa Naupang fin tak mai ani wang chuan anwa danglam na lo ta chu alo mu mai hau lawa anu ne na chuan I tha em kanu ti in a han zota dem gram boli chuan afa pa fing le fel em mai chu a han ena aril ruwa chuan khwajin mi thu choi te kha alo lang wara ti chuan freo ne na chuan freo ka fa pa du tak
ilaka ka dan chin te wang khan khongai takin min ngai damang che o ithil chiang zung te kha moi ka tilu tu ka chin nang ma ang che in an moi in an dum ta ka zedani ti in avoi khatna tan freyo laka chuan nelom takin atong chuak ve ta a freyo chuan anu chu makti em alo en chungin engtin mo kanu alo ti a dem gram buli chu afapa ma chuan chingchi in adara chuan ahan wana kami kwalpa khan karilu put mang diklau jiate tuna chuan minsia chwa tir to ni freyo iril ru ka tina fo chinin ka ring khongai takin min ngai dam ta che ti in ahan sui le ta a freyo chuan te reng mai kanu alo ti le vata annu fa chuan lim takin anin kwa dun ta vonga an pani chuan an lo in sia thiam dun ta ka wang chuan an hlim dun to hle ni chumi nuwa chuan dem gram buli chuan freyo ne na chuan freyo tuna chuan midang te ne na po ngai dam ka dil ve le angai ni khonga in ka juala local ve in min lo champui ve thengem ti in ahan soma freyo chuan adu ni tilan tirnan alu alo bungata ti chuan anu nen chuan kut in suin apple thingkung omna lam chu an pan dun ta ni apple thingkung bul an han thlen chuan dem gram buli chuan apple thingkung le marlam thli te u kalau kali ahan ti a apple thingkung chuan dem gram buli ne na chuan rangka jak mindil turi nemni ilo kal le ta ti in alo zota dem gram buli chuan nilove tunjuma hi chuan in ne na ngai dam dil tur chawin kalau kal zo kani tia so in an mi khwal pa in anun le arilu put mang zung te athak dang lam sak tak dan zung chu ashil ve ta veka jong kam sia nuam lo le vin tak taka alo jong khum fo thina wang te chuan ngai dam adil tamul mola dem gram buli chu ain thak dang lam tak zedani ti an han mo chuan apple thingkung le marlam thli chuan mak an lo ti in an ni po chu an lo lom dun ve hle maya dem gram buli chuan zoi thun zom le jelin apple thingkung ne na chuan tuna chang chuan ira changa rang ka chak mu tumin ka di buai le tu ngai lawang che ti in ahan soya chuan marlam thli ne na po chuan aphun khum fo thina wang te alaka lung oi lo na le lom lo na tura azun jeng awang te chuan ngai dam dilin chu thiang me chu ani do don lo thu te ashil ve boka marlam thli ne na chuan silver poisa thir te chu len bo mai to lo tur le ama mo te ne na thlen tir zel to jok turin ahan ngen le boka marlam thli po chuan dem gram buli ne na chuan ole de reng mai tuna chuan silver poisa te chu kalen bo mai to lawanga ama mo tu dik tak te ne na chau ka pe zel to du na ni ti in alo shil ve a dem gram buli chuan tu nge ama mo tui ti te chu ti in alo zor le wata marlam thli chuan fasha naupang te mole naupang khongai thlak tak mai te khola ya tam tak anum thina lum naupang re thei tak mai te e tur mu mal nei lo te po tam tak anumani chungmi te ne na chuan silver poisa chu kasemani chuan antan chuan lom na le limna na sa tak mai ka thlen sak do na sin ti in alo changa dem gram buli tuna chuan good day mi lawnita chuan marlam thli ne na chuan chu thu sia chu awa han nuam takem tia lo soin anuna avoi khatna tan limna na sem mai chu alo nei ta ni apple thingkung po chuan an ne na chuan ole nangni in thil tha in ti la ya lo om mai bik chu ka du hle nem chu wang chuan ke po in kara chang hian rang ka jak te kalo chhuwa tir venga ti chuan midang te tan kalo chang kai ve thei do na lum ti in aron soi ve le ta an zawai chuan an hlimin nuam an titlang ta hle ni tuna chuan good day mi chu minelom le lim thei tak mai alo ni ve ta
enge mo changa thingrim na tur le lung oi lo na tur a hanom le chang te po chuan ajil ruwa chuan anmi kwalpa ina achu soite kha lo lang le in a in beng dai le ngal wat thina ni freyo po chu anu tan chuan fapa fel le thu oi em mai lani chunchom jelin ana thuwa chuan atuin ataima em reng boka chuwang chuan thingmang chuan thil le moi tak mai te kerbel le jelin athil kersa te chu bazara chuan avashal le thina mi panau pang mai lani ma chi anu ne na ane khopna na chu athok chuak ne ve hle ni dem grambuli tuna good day mi launi ta po chu hun ola ane chang te chuan a apple thingkung bula chuan awa thu chuak ve thina chuta chuan apple thingkung le marlam thli te nen chuan hun hlim om tak te an mang ho thina ama a alo ne lom lo em thin te lung oi lo na tur le phun na tur alo zong leng thin te chu a thlak ati to hle ni dem grambuli chuan marlam thli le apple thingkung te nena chuan hetianga kanon min lo thlak dang lam sak tu kwajin mi kha tu nge ni sian ka chak hle mai ti in a han soya apple thingkung chuan kalausia dan chuan kha pa kha mi mak dang lam tak mai ni in mihlim lo le lungai em thin te nena te akala mi lungai le ngui tak mai te nena chuan lim dan te lung oi dan te azir tir thina ni alo ti a dem grambuli chuan ani mo ani chuan voi khat dal lo kal le che ka van ti ta kem mu le ka chak tak zeta ni alo ti a marlam thi chuan ni lo ve good day tuna chuan alo kal to don hle nem a chan chu ani chu milungai le lung oi the ngai lo te ne na lim dan le lung oi dan te jetir tu ani lom chuan tuna chuan nang chu tiang mi chu ini to chi lawa mihlim tak le lung oi thei tak ini to wangin inne na lo kalangai to hle nem ti in alo sei ve le a chutia anlo ti ho mol la chuan an pia loka kong puya chuan lal mitir sipai te le lal ta na thok tu mi tu emo chu an lo kala dem grambuli chuan lal ne na chang lo kala ni ti chu lo she thiam ve ngalin an ni chu chi bai te alo buka engthil nge an du ti te alo zot ngal boka an jinga an shwai tu ber ni om tak mai chuan dem grambuli ne na chuan lalin in apple ra te hi lo dil tur chewin min ron tirani kan lal fanu me cheno pang te chu na satakin adam lawa apple e cha kem ema ma che van dwai thak tak mai in he I apple kung ti lo hi chu kan la ram chunga apple dang chung te chu ja lovin an ve kani chu wang chuan in khongai na be se in apple ra te hi dil tur chewin kan local ta ni ti in alo soi ta a dem grambuli chuan ka apple kunga apple ra te hi in lo du mo ni e kan ngai twa don ni a ti in alo changa ole tuna dan chuan khati chin kha ni le phochi kha jung kha pa chu ani a hunrem changa loda chunchom le kalau tum don ani a lung oi na le lim na hi poisa a le the ani lawani ti kan wa ing kan che theu o me minun jang khai le lim the tak ni tur chuan kan jil put mang apoi mo em a mishing theu hi kan jil put mang le thil kan don son dan te hi ainang lo hle maya chen kha chu kan chunga har san na le thil thalo te alo thlenin kan chi aina sa in kan mang ang ma em a chen khate ro chuan thil an palzam thiam hle boka hetiang ang mi ni theu hi chu acha kuma ma che tam tak chu kan mi zia a kan piam pui mi zia ve reng a te mi do zeble thil en kim la thong ma em te lungai ma tak te kan oma ma che chu tiang mi chu kan lo ni ani pu in tam taka chuan kan jilu put mang hi thunun ve the chin hi a oma chu ba ka chuan apui mo ber ka ti chu pathian nai ka thi ani a
ni tin fian ria chung chai le Bible chiar te kan thla thlam lawa pathian ke bula kan tlat ani chuan kan nun hi thlamuang takin kan hmang theiang ti hi ka ring tlat ani ngai thatu te ka cha du cheu chu zantin Bible hi bung ni dal chiar lo tum ve thin ula ka fa te po tu na hian zantin Bible ka chiar ti thina he hi apoimo ka ti em maya khovela kan la chung chuan mi tu po hian har sanna te mang anate kan la tok ve zel dona chutiang huna te chuan lalpa nen kan ma chon zel thena turatan te le kan ni tin nuna nundan kan thiam na turatan te Bible kan chiar taima khi apoimo hle ni ole tu na dan chuan khati khani se invain mutui mangtha le ve kule